tih kha tuman kan haiin kan ring lova, chuvangin a lawmawm em em a ni. Tunah chuan Pathian thu thianghlim i lo chhiar hmasa ang. Thawnkhat Timothea bung. Aw, kan hriat tawh angin vawiin ni hi MMCF dincham thla phak vawi ngana a ni a, a hun tak chu nimin zawk kha a ni a, amaherawh chu vawiin ni chawlhni te a nih avangin vawiin ni February ni ruk 2022 ah kan hmang a, tin ah Kum 2017 February ni nga khan khitah tlangah te hianin MMCF inkhawmna hmasa ber kha kan lo nei a, chuta tang chuan kan kal zel a, helaiah mi za dawn mai vawiin nia kan tlingkawm thei a, a lawmawm em em a, a hun lai hre pha chin ve tan chuan a lo rei ve dawn emaw kum nga chin tan chuan a lunglen thlak a. Kan rei tawh reng ang reng bawk a. Chuan amaherawh chu Pathian min hruaina a nia. Helai hmun a vawi ngana lai maw thleng thei a kan awm hi a lawmawm em em a. Tin chumi thleng thei a kan awm chhan chu MMCF a lo din vang a ni. MMCF hi ding lo se vawiin niah hian kum ngana kan lawm dawn lo tiraw. Chumi tan chuan a pawimawh ber chu a dintute an ni kan ti lo thei lo a. Chumi te chu vawiin niah hianin chawimawina hun kan nei dawn a. Chawimawi thei a hetah hun hmang thei a kan awm pawh hi kan lawm em em a ni. Tin vawiin ni ah hianin lawmpuina a chawimawina certificate kan hlan dawn a, ih kan hriat tawh angin vawiin ni ah hian MMCF dintute hi mi pathum an ni a, dintute khan a bul tumtu maw ih Laltlanthari, Zonunmawi Chalthleng leh Biaknunthari te an ni a, anni hi kan ngaihlu tak zet a, khami a lantir nan chawimawina certificate hi kan pe dawn a, nakinah hei a thu inziak hi ka chhiar ang a, kan President hian min hlansak dawn nia. Macau Mizo Christian Fellowship a ni a, a hnuaiah hian MMCF logo kha a awm a, chawimawina a hnuaiah a hming kan ziak leh a, ka lai mi hi ka rawn chhiar mai ang aw, Laltlanthari. Macau Mizo Christian ten hmun khata Pathian fak leh rawngbâwl hna kan thawh theih nana kum 2017 February thla a Macau Mizo Christian Fellowship dintu i nih avangin kum 2022 MMCF hruaitute leh member te chuan He chawimawina hi lawm takin kan hlan a che a nih tih a ni a, tin a hnuaiah hianin Nunmawi Sailo Sirtui leh Arlal Biakmuana President te hming sign a awm bawk a, tin kan frame thlap a, a mawi em em a ni. I duh ve nawm chuan a order thei ang tilo tin a Aw hemi min buatsaih saktu hi sawi hmaih thei lo chu maw kan President hi a ni a, engkim a bul atanga tawp thlengin awm lo ata awm a rawn siam a ni chu maw certificate hi. Tunah certificate hlanna hun kan nei ang a, chumi hma chuanin an pathum hian ko chhuak ila tir aw, helaiah hianin an hmel ka rawn pho lang ang a, mi thar an ni lo a, Umawi te ho khan ni aw khawngaih rawn chhuak se. Zonunmawi Chalthleng Laltlanthari leh Biaknunthar te an ni a. Heng ho hi maw heng ho vang hian. Tihianin an ni thahnem ngaihna zarah i kum nga hmel kan hmu thei a, nakinah ka sawi tam deuh dawn lo a, a rawn indin chhoh dan chu kan President lui maw lo dintu Lalthlanthari hnen atang pawn kan ngaithla dawn a, tunah kan ngaihhlut zia lantir nan certificate hlanna hun kan nei ang a, aw kan President tlangval RL Pekmuana hian min hlan sak se, thla kha camera kan keng lo a, tuge kan lo lak Pu Mawia hi tawrh aw, Pu Mawia hian tlangval Alex Mawia hian. A lo hmet sak dawn a, helam pang kha in hawi deuh dawn nia aw. Tunah Lalthlanthari khawngaih lo chhuak se, kut kan beng dawn nia aw. Aw, ai la ding rawh. Ka thu ber tunah chuan Biak Nunthari. A pian nalh dan in dawt in ka ko a ni kha. Tunah Zonunmawi chal thleng. Awle, kan lawm e. An din leh an thut kha chu kan hruaitu kutah kan hlan dawng a, kei chuan khan kalsan tawh nge aw. Awle, hei tam kan bawl lo anga. Hei dik tak chuan Pathian hianin i mifing te hi i a thlang em em bik lova kan tih chu hei kan hmuh ang hian heng tiang che te hi an ni ve a maw? An an hmel pawh hi kei aiin tha bik miah lo nia. Tak takin an ni hi an zah awm a ka ti a, ka thinlung tak takin ka zah em em a, a chhan chu an ni dinhmun an tan tir lai dinhmun a rawn sawi tak tak na nakinah i a rawn sawi tak tak chuan kha mittui tla phung te pawn kan lo ngaithla mai thei a, a sawi thiam lo viau chuan kan nui thu pawh a ni thei tho a. Aw, an din tir lai dinhmunah khan ding ila keini hian kan tlin ve kher ngem aw, vawiin a hruaitute hian tih ka inteh thin a. I kan tlin ve kher hi ka ring lo a chan a tam zawk a ni. Chuvangin thil a bul tum tunah an nihna an lo tum tawh sa leh an lo huaihawt tawh sa lo chhunzawm mai hi thil awl a ni a. Amaherawh chu a tan tir atanga han han hui khawm a, boruak sak lutuk tam tak mai hma han tawn kha a harsat tur zia hi ka ngaihtuah chan hian an fak awm ka ti a. I an hmel en ai hian an an lo sak ru phian ka ti a, an fak awm ka ti em em a ni tih kha i Pathian pawn an Pathian pawh an chungah a lawm a lawm ngawt ang tih kha i vawiin nia tlem kan sawi chhunzawm leh duh a ni e. Aw tunah chuanin a dang khan thut thei a, lawmthu sawi duhna te an neih chuan pakhat te tein aw i biak biak Nunthari leh Nunmawii kha Umawi common deuh kha maw? Lawmthu sawi an duh chuan lawmthu sawina hun tawi te an pahnihin lo nei sela Tlani kha chu ani kha chu tilaiah a hnuah dinchhuah dan sawi tur tho a nih vang khan ani kha chuanin a dinchhuah dan chungchang kha rawn sawi chhunzawm nghal mai dawn nia. Heng MMCF member zawng zawng te Isua Krista hmingin chubei ka hmu ka chauh a, vawiin min hruai thleng theitu kan Pathian ropui ber rawh se. Inzavaia chungah leh hruaitute leh EC Member zawng zawng te vawiin ni an duang chhuak hi a ropui ka tia, min official taka min rawn sawm phei chuan ka mittui tla a, ka lawm lutuk a, a nachang te an hria ka ti a, an thluah he aia finna an neih thei zel nan kan mimal theuh pawn Pathian hnenah kan dil sak ang a, MMCF hi khup zawi leh pan uai thla ten chakna an neih theihna turin leh nun nei lo ten nun an neih theih nan he makang atanga He Macau atanga mi tam takin nun kan neih thei nan kumin hi kan kum bul tan pawh a fuh ka tia a lawmawm a, mi tam tak ten nun thar kan neih theihna kum lo nih theih nan in zavai a chungah leh Isua hmingin lawmthu ka sawi a ni, ka lawm e. Mawi sawi ang tho ka ni. Sawi vak tur ka hre lo a, a tir berah hian hei Hming hi ka inko ngai lo a, rual hi kan ti mai thin a. Kan din tan tir khan hei Umawi hi kan pathum hian call dawr kawtah hian mawnghinga ei khan hetiang hi kan sawi thin a. A tir takah kha chuan inkhawm dawn awm kha kan ring lo ta a ni. Hei hei thleng hi Pathian min hruai a. Member te zara a ni hei hi ka lawm em em ni. Mi ber sela Pathian khawngaihna avanga MMC a fitting thei a ni a, chuan kan hruaitute an hmel en mai ai hian an fel ka tia, ka hnung ami ka sawi chhan ni lo nia, an an zahawm ka tia heng hi heng din chawimawina te hi kan dawng pha ang tih hi ka ring pha ngai lo reh reh a, amaherawhchu ih. mihring lam tak chuan ka lawm ka lawm a, amaherawh chu Pathian vang tho a ni tih kha kan ruaitu rem te remhriatna a zarin tih kha lawmthu ka rawn sawi hmasa duh a ni. Chuan a din dan hi Umawi hi nakinah chuan a rawn belh leh tho ang, ani chu a sawi duh dah ani chu a rawn sawi tur chin kha quarter kan han luah hnuah zanah bawlhhlawh paihna thutthleng kan zawng vel te pawh kha a rawn sawi ang a, a rawn kan put haw te pawh kha a rawn sawi ang a, ih hei Pathian zarah Sanghnih 16 November thla lampang khan an hming sawi tel ila eh Chin Christian Fellowship a Thangte leh Timothy khian in Mizo ho hi in tam tham tawh ih fellowship ding rawh u min ti a, ka ngam lo a ni, a kei ber khan midang ti tur an awm ang, kei nih lah khang velah khan hei khaw pawn lamah kan che ve nasa thin sia kha fellowship tu nge lah inkhawm duh ang maw khatiang rilru khan keimah insitna khan a awm ni chuan ih. A nakinah kum a rawn thar a, min nawr min nawr mai ni khi anmahni pahnih hmang khan zep thu lamah khangah chuan kan la mumal kan mumal tunah kan mumal e tihna ni lovin kan mumal lo bawk sia khawlaiah kan tam sia khangin fellowship han ding ve tur chuan a midang in ti rawh se keini ai fel tan tam ka ti mahse kum thar lamah pawh khan min nawr ta zel kan awmkhawm bawk sia inkhatah tah khan hei nunui ka bia a a ni. Kan zam ru ni, ka intim tuah rei. Amaherawh chu kan han ka in buatsaih tiang kan tia, mahse mi hrilh zau suh aw kan ti leh loh palh khan vek. Pathianah kan rinna kan nghat lo, hei mihring lam kha kan en nasal tuk a ni. Mahse i mi pasarih hei Umawi te kan han inhrilh khawm a, February ninga Sunday atang inkhawm tan ang aw kan ti. Inrin zah inrin zan phei kha chu tlem a heti a a sawmtu mi sawm pawh kan sawm ngam lo a ni aw a sawmtu lo ni ve mi sawm te lah inkhawm ngem aw ka ti Darli a pawh ka la mu thei lo ka Bible chang chhiar turah pawh ka buai tiang khan Darli a pawh ka la mu lo zing phei chu mitthi phak hung mai a guitar chu kan pai ve ngei a sawi tel lo thei lo nachina hla rawn sak ang khan awm lo atang bul kan tan dawn ni chu sum pai pakhat pawh awm lo kan insawm khawm ve a pali nga ruk sarih vel kha Mi sawm an inkhawm chuan lawm awm viau ang tiin Sunday zingah toilet ah kan kal a, khitah tlangah an ni toilet ah khan mi sawm rual deuh tawh a, Umawi te ho nen kan han chho mai a nih kha, e mi sawm chu kan tling alawm awm e ti chho guitar guitar hi Zoram chhani guitar hi kan hmang tawp a, man tlawm ve tak rimawi lutuk lem lo thang a nih kha hei kan han chho a. A ni kan han tan dawn 11 tan kan te kan han tan tur an rawn chho zel a, Pathian zarah a tan ni ah khan mi sawm pawh kan tling kan rin lo lang a, mi 17 Pathian min hniau khuam a ni. Pathian ropui rawh se. Pathian in Mizo fellowship hi din a tul zia kha enge keimahni mi tlawm te hmang in tikhan chu kan sawm lo piah lam khan i rawn kal kan Khat atang khan rilru kha a phur chauh mahse chumi hniah chuan nuihzat thlak leh reng chu Pathian ah khan rinna kan la nghat chuang lo. Engvang nge ti chuan tuman pick la post suh aw kan tlin leh lo palin kan la ti lo. A zo leh a tiang khan kan dah kan dah khawm te kha a kar kar lakah han ruah lo sur sia mahse Pathian zarah ka ti khan kan pung chho zel a 50 sum 50 kha rei lo ah kan tling chho tawi zawn sawi ang aw. Chuan i rawngbawltu pakhat Pu Vanlal chuan a kha pawh a rawn kal pawh khan tlangah kan lo la inkhawmpui a ni. Chuan Pathian kaihhruai nan an ani khan Memo si te min biakpui a tikhan a hnuaiah hian ka insawn ta a ni. Chumi eh chumi newspaper kan phah khan heng thutthleng te a hniam ber hi hei 40 vel chu kan lei ve a, kan inah kan dah zing Sunday inkhawm dawn hian khang lai mi a kan eng nge min puitu te ho te hei ka ngam kan ngam tlak deuh deuh ho te thui nen kan tawn chho a tikhan tlang khan kan pu chho a an fak awm ka tia min puitu te hei a then chun haw tawh a hei rinawm i tiang te pawh hi sawi tur chun tam ang amaherawh chu a rei tawh a keini hi a chal deuh ho hi kan la awm a ni mai a ih khang a mi tangkai tak tak te pawh an haw tawh a ni chuan Pathian khawngaihna zarah Ih, helaiah inhnuaiah khuan inkhawm theihna main road te kal tlangin min pe a. Tikhan kan han ding chho zel a, Pathian, Pathian ropuina a lang chho zel, a lang chho zel a, rawngbawltu min rawn kantu te kan nei a, ih, keimahni sum pai se ngai loin a hming a lang loh theih loh, Miss la rawngbawli, eh, Renguna agent thin kha, ka khan Pastor a rawn tir a, kal lam hawn a, hotel man thleng khan min tumsak thin a. Pathianin hei Mizo Fellowship kha. a lo ding hi tul a lo ti hle a ni tih kha Pathian ropuina kan hmu chho zel a ni. Chuvangin a tirah khan keini te pawh a dintu dian te a dintu han tih pawh hi a zahthlak zawk a, Pathian vang lo chuan a ding thei engkim hi Pathian vang a ni. Chuan hruaitu tha te kan han nei chho a, chuan hei tun tumah phei chuan kan changkang chho zel chu tukin zinga ka ka ngaihtuah va kan group FB group ah te pawh saw a changkang chhawt riau a ni maw? Ni lo, ka ka sawi duh awmzia chu hruaitu tha tha, computer lam pek thiam te, music thiam te, engkim hei ka in prove chho zel nih chu midang va pan ngai tawh lo in maw? Takhan i kan sawi mai leh lawk chu a remkhawm dan lo thiam mai teuh ka tlem in ka zam ve deuh nia i quarter kha Pathian zara kei stay ho kha khatah kha chuan stay ho la tle a ni stay ho kha kan tel tual a kei leh LC ah khan fellowship nena inkawp khan khitah tuna kan quarter ropui deuh khi thuthleng hei Pathian in min la pe a kan la in Meh tawk viau in ka hria a, chuan khang hun laia bungrua awm zawng zawng kha tunah hei kan hruaitu thar khita awm an fel hlawm khawp a, a fel fai tawh lutuk a ni, bungrua hlui kan lak umawi phur ho phei kha chu awm tawh mah in ka hre lo. Chuvangin i ka a kha a lo din dan chu a a chipa chiar a sawi tur chuan a tam harsatna te pawh chu awm ve thin amaherawh chu Pathianin a hmangaih a, Pathian kut chak a lang leh nge nge thin. Mi inphal te kal tlangin tiang khan hei tun thleng vawiin ni kan han thleng a, hruaitu tha tha, hruaitu thar tha kan han nei a, a lawmawm ka tia awm eh hei kum dangah phei chuan natinah ka sawi a, rawngbawltu Reng atang te kan chah thin a ni, Mizoram lam atang te. Tun tumah chuan hei kan President ngeiin a thei tlat mai, hmun danga ta kan mamawh tawh lo, an fak awm ka tia, Pathian malsawmna a ni hei pawh hi hruaitu thar tha kan nei hi. I hei baka MMCF Pathianin a hmangaih a, hei ai chak zawkin hma an lak zel an la zel bawk ang a, Pathian pawn malsawm zel ang tih ka ring bawk a ni. Chuan a din chho dan chu nakinah Umawiin rawn sawi leh mai sela, i infuih duh tlem zawng ka nei ve a. I keini pawh a hmingin hruaitute kan lo ni thin a, i pawn lamah hian titi a tam thin a ni. Mahse vawiin nia kalkhawm ten kan hriat tur chu kan biak Pathian ah khian i lungawina, Pathiana ka inrin ka inngah chuan lungawina engkim a awm thin. Chuan MMCF kan inthlang a, hruaitute kan in kan inthlan dawn nia pawh tawngtai nan kan la kan hlan a, keimahni kalkhawm ho in kan kan thlang a ni. A thlinga te kha vawiin nia an ding. Pathian ruat Pathian hriat tih te an ni. Chuvangin an remruatna hi Pathian hriatpuia tawng an committee dang pawh ni seng tawngtai nan hlan zel. Khatah khan member ten kan thiante pawh hrilh zau ila i phun nawi lo ang u, kan hruaitute hi hnathawk Anmahni private hna nen, fellowship nen hna hnih nei a ni. Zan an mut loh chang pawh tam ang. Kha kha chu i zan lam zan lam hna kal tan phei chuan maw kha kha i hrethiam ang ula. Pathian kan hruaitute remruat hi Pathian remruat a ni tiin i pawm thiamin i phun nawi lo ang u. Lungrual takin Macau Mizo tlemte kan awm i lungrual takin i kal khaw i kal ho zel ang u tih kha ka rawn sawi duh a ni. Chuan hruaitute pawh hi i Ka fak ka fak duh em em a, a chhan chu ah kan Macau fellowship hi kan van smart tawh ka ti hei englo lampang ni loin maw hei Muantea kan nei hi ka lo lawm ru khawp a kan a hming deuh in kan fak deuh lawlh ang a a chhan chu hei mak tunah MMCF in hla te kan nei a aman music engkim a ti thei a hei tlem in advice kan Tlem in ngen duh ka nei a, MMCF lah hi khan nichinah base nen te rawn ti, base lah khan tang khawp hnung a nalh khawp mai, heti hei tia ka inkhawm lai te hi video in han la ila, group zai ang zawngin emaw hei zai thiam lah kan ngah amah pawh hi zai thiam, tunah ka inpuan anga tah han ka awm lai tang pawh ka idol ania. Chuvangin khami hi music video hi MMCF hian MMCF la hmang ngei hian han nei thei ila, hruaituten han chan han la ula a van mawi dawn ve aw tih kha i ka rawn ngen pah duh chauh a ni. Umm sawi engkim mai hi Pathian khawngaihna vang leh MMCF mihring hei Vawiin nia te chawi mawih ka hlauh ber chu mihring lam hi kan chapo thin ang tih hi ka hlau. Pathian tel lo chuan an ding thei chuang lo. Engkim hi MMCF ah hian Pathian chauh ropui ber sela, Pathian chauh lal ber zel rawh se. Amen. Yam chu sawi hman ka sawi vak ang, Muante hi Pathian hnena ka dil chhuah ka ti lo thei lo a, thil kal tawh hnu han sawi lawk ila i. MCFM kan din kan din lai khanin music thiam kan nei lo vang khan ka tawngtai thin a, Pathian hnena music thiam leh Pathian tih mi ka dil thin a ni. Mi rawn bet ta hlawl a, a free na lo kal mai maw inchhiat duh chuan i fla eh ka ti airport atang taxi chuanna tur pawh nei lo maw ka dil chhuah liau liau a ni ti kha lo hre ve mai mai ula. Ka ngai ve tlat ni chu nang hi sawi sak tlat a. Chuvangin ka dil chhuah a nia, vak daih daih pawh hi chu ka ngam a ni. A lawmawm. Hemi MMCF kan din tir khan a rawn sawi teuh tawh a, kei chu quarter chin kha ka sawi dawn ni. Hruaitu hmasa te kha an fel ka tia, khami Kuma hruaitu hmasa te kha i a chhan chu cheng khat mah kan nei lo ni. Cheng khat mah nei lo atanga bul tan kan ni a, i i thil tih dawn apiang hian mahni sum kan thawh theuh a ni. Fellowship pawisa kha hmang kan phal lo hrim hrim. Event te pawh rawn kal dawn se nang sawm nga nang za fellowship pawisa hi kan hmang lo a ni. Chuti khawp chuan kum khat chhung kha eng nge thahnem kan ngai ni. I. Mahni ei ai khan khatiang kha kan khawi thin a, chutiang khawpin hruaitu hmasa te khami kum a din kum a hruaitu hmasa te kha an inpe em em a, a ropui ka tia. Tikhanin quarter te kan han luah a, engkim kha a lo ngai a, engkim a ngaih tak avang khan engine zan apiang khan khawlai kan vak thin a ni. Khawlaiah kan vak thin a, kei chu ka phur thei lutuk a. A then chhak lamah an kal a, then thang lamah maw mi balhhlawh paihna thutthleng tha hetah a awm tih chuan kan inkhawl a, kan kal kual leh a, a then an duh lo leh a, saw lamah va kal leh ang u kan ti, khatiang khan nia kan vah thin ni tih ti mai ang. A chang chuan ka sak ve thin a, mahse pawisa han thawh tur mai kha kan nei si lo a, helam thil peih te chu a that em hi maw a tha a, vawikhat phei chu. Pen tiraw, pen kha kan nei lo a, lehkha kan tum a ni, pawisa kan nei si lo a, Elsian dawr changkang takah kan luh laiin ui lapsak dawrah vak zawk ang a kual thawi thlak ve thei duh, lapsak tih chu an hre ve bawk se chiah, dawr changkang tawkah kan va zawt a, zali an lo ti. Za sawm nga nge kan keng ka ro ka ta lapsa ka sa ui kan zak ka thei chu ka mi tum chu thei hmel thei lo ni ui chutiang ang chu an lo nia hruaitu hmasa te kha vawiin nia pawh ti mai ang MMCF hi a ding zel anga nakinah pawh keini chu kan la haw dawn Keini kei phei chu haw hi ka hman deuh thaw a, nikinah ka hman reng a, kum tin hi ka thulh a, haw hi chu ka sawi tawh lo ang ka ti thin. Tu te pawh hruaitu kan rawn ni zel ang, vawiin a ni lo te pawh nakumah in la ni ang. Princip lo din dan hi hriat hi a pawimawh a. Mahni sum leh pai nei lo mah sela Pathian kan nei a, he MMCF hi Pathian rinchhana ding a ni a, chuvangin i vawiin ni thleng hian Pathianin min chawimawi a, kan mualpho lo a ni tih hi hria ila, chuan he aia i inkhawm te pawh kan tam theih nan leh biakinn tha tak tak te he aia tha hi i ni kum vel khanin biakinn hi kan sawi thin a, i ti mai ang ka sawi tawp mai ang, tawngtai thupui an thawh pawh hi ka hre ngai lo a ni, ni kum khan maw. Kan thinlung taka kan dil loh hi chuan Pathianin min pe dawn lo a ni. Kumin chu ah ih kei chu ka phur em em a, bul tan a fuh ka ti tawh kha. Kan nei ang. Rinna hi a pawimawh lutuk a ni. Kan nei vat tur ah ngai ila. Mi za hi chu Sunday ah kan inkhawm dawn hrim hrim biakinn hi te lo se maw? Chutiang chu nia a lawmawm vawiin a mi hei zah min hruaikhawmtu kan Pathian hming ropui ber rawh se. A lawm e. Vawiin ni hian inkhawm tlai bawk si. Chen hei ka lo lang ve teng. Khai lang ti han. An ei tam lo. Ờ. Vawi hnih leh len la tawh. Ờ. Kham an la tum lo. Ei khai khai khai. Lal sawm hi kan man e. Ờ, chu hawn tur hetah. Patu leader a rawn thleng tai khawp mai. Tlai mi. U tlai a. Ai tlak maw? Lách rồi cái mẹ nó tục ra. Lai hi a kawm hi a hre thei riau. E hetah chuan member thar an lak belh a ni maw? A pui a pui member in lak belh alaw member fee pe em hetah hian. Zami zip party kha zip la. Ê khai helai chu. Uni. Uni. A hre lo reng reng. Uni. Uni. A pawimawh e chu ei lai lai. Ui Diki duh tawk rawh duh tawk rawh i pawr tawh. Ka lo lang ka lo lang.